Thlirtute chibai leh vek ule. A hun lai ngang ania US election kaihhnawih bawk hi kan han ti leh phawt ange. In lo ning em lo turah kan han ngai ringawt a ni. Donald Trump a haw hluah hluahtu CNN lam pawhin a tling leh mai zawk awm mange tiin thu an rawn ti ri ve ta hlawl mai a. He thu hi Doctor PC Biaksiama'n chiang felfai takin a rawn ziak a, kan ngaithla ho leh dawn nia. Chumi hmain kan channel la subscribe lo te pawh khan khawngaihin lo subscribe ve tliar tliar teh u. CNN in Donald Trump-a hnehna chan dan tur a sawi ta hial mai le. Trump-a dotu ber CNN chuan legal code leh danpui, constitution, sawi danin hetianga thil a kal chhoh zel chuan Trump-a hian president nihna hi a chang leh dawn tlat mai tiin Fareed Zakaria, CNN-a thu rawn puang thintu Liberal far left lama an mi ruh tak chuan CNN thlirtute hriatah an rin loh zawng tak maiin a sawi tlat mai. A sawi dan tlangpui chu hetiang hi ni. US President thlan dan hi a khirh khan riau a, vote hmuh tam ringawt pawh tlinna a lo ni chuang lo. Court leh Constitution kalphung thlirin President Trump atan inthlana chak vang ni si lova tling a puan theihna kawng a kawk tlat mai. Tuna an inchuhna swing state pakua zinga pariat hi Republican ho control a ni a. Vote chhiarah Trump a tling hmasa zawk a, a hnua Biden-an a khum lehna kha Trump-an vote tih chingpen vang lek a ni tia court thubuai a awm leh ta si a. Heti hi chuan electoral vote 270 an hmu thei dawn lo ve ve a. Hemi chingfel tur hian Parliament, House of Representative-in President tur an thlan mai a ngai dawn a ni. House-in President tur an thlan dawn chuan an zavai 538-in thlang lovin state pakhat aiawh turin member pakhat chauh ruat tur a ni a. Tichuan state 50 zingah Republican-in state 26 an control laiin Democrat lam chuan state 23 chauh an control si a. Chuvangin Trump-a hi danpuiin a sawi angin inthlana hnehna chang si lova tling zawk tur a ni tlat mai, a ti a ni. Hetiang hi mithiamte sawi dan a nih thu vawi hnih chu kan rawn tarlan ve tawh kha. America danpui lo duang chhuaktute khan Pathian finna an lo hmang tih hai rual a ni lo. Kum 200 zet liam ta an dan siam khan tuna Democrat ho rawn chet buan buan dan tur hre lawk ang maiin dan pui hmangin an lo ching fel sa daih tawh mai. Bumna leh ruk rukna hmanga President nihna pawng sual chu a lo theih hauh lo a nih hi, Ministry lem chan vak mai lo chu. Trump a tlin theihna kawng hnihna, court thupek hmangin Vote ti chingpen state paruk te chuan Trump-a case hian engtiang pawhin evidence nei tha mah se, hnialthlak rual lova witness te inpuanna zatel awm bawk mah se, an court reng reng khuh political party line a kal vek an nih avangin an pawm dawn chuang lo. Supreme Court a lut turin court hniam zawk te hi paltlang tho a ngaih vang chauha thil ti an ni a. Democrat lalna court hniam zawk ten an lo hnawl vel khuh a pawi lo zawk. Thuneitu tak tak awmna Supreme Court kailawn an lo siamsak ang lek a ngaih a ni. Trump-a lam tang tamna Supreme Court in vote tak leh a lem thliar hrang turin order lo pe ta se, chu ringawt chuan state tin deuh thuah Trump-a a titling nghal ang. Tichuan, Daga vote a mak ta duaih tel a tam an thlak. A neitu dik awm leh chuang lo, absentee ballots an tih ringawt hi en dik vek ta se emaw, signature in mil lo, siam chawp ringawt hi thliar hrang ta vek se, Biden-a vote hmuh a kiam thla duai bawk anga, vote dik chin atangin Trump-a tling. Tin, Dominion khawlin Trump-a vote an nuai bo emaw, Trump-a vote Biden-a vote anga an chantir te, Biden-a vote an phuah chawp hi en dik vek ni ta se, Trump-a hian vote, electoral vote zali chuang zet a hmu thei bawk ang. Biden-a'n tlin theihna chance a nei ve em? E, nei ve e le. Khinga kan sawi tak vote lem te, vote tih chingpen te hmangin hnehna a chang thei. A dang leh ah chuan Trump-a leh a pawl te hian sawi buai lovin pawmpui ta se, kan tlawm e ti thei ta se, Biden-a tan hnehna chan theih a ni bawk. Mahse chung te chu lehthal leh vek turin Trump-a ukil rualin finfiahna zatel tha elkhen te nen court tinah an che a. America ram puma Republican mipuite khuan he inthlana Democrat ho bumna tinreng khuh an hre vek a, pawmzam rual niin an hre lova. A ram pum mai khuh Ṭhelh mih theih loh politic meipuiin a la tuam mup mup a nih ber khu. Tunlaia God TV-a Supernatural programme kalpuitu leh Lalpa zawl nei lo kawm ṭhintu ber Pastor Senior Sid Roth-a chuan Trump-a chungchang Pathianin a lo hmuhtir fo. Prophet lar tak Robin Bullock-a video a ti chhuak a, Robin-a chuan inlarnaah Number tam em em mai hi ka lo hmu a, tui ang mai hian sang takah a lo chim chho zawt zawt mai a, chu tui chu Trump-a hi a lo ni a. Chumi zawh chuan hnuai lama number lo tla hniam thla vang vang Biden-a chu ka lo hmu leh a, thil mak tak a ni, ka mang a ni lo, inlarna vision ngei a ni. Tichuan Lalpa chuan, Tun hi ka miten hnehna hla an sak hun a ni, huai takin zai rawh u. Tichuan khawvel miten ka thutiam ka hlen dawn tih an hriat nan, ka mite u zai rawh u. Fakna hla sak hun a ni. In hnehna hla sak chu mite hriat tham lo ni rawh se. Thlan atangin ka chhan chhuah tawh cheu hi. Awm lo ang hial te pawhin min lo ngai a, Christmas ah hian engmah ti thei lo turin min ngai em ni? Tun hun atana ka koh chhuah in nih hi. Ka mite u, lungngai tawh suh u. Thil ka ti dawn asin. Nangni chu tawngtai tawp mai rawh u. Kei pawh ka lungngaih loh chuan nangni pawh lungngai der suh u. Inrin phak loh thil tih tur ka nei a nia. Hlim takin awm rawh u. Kan la nui tlang vek dawn asin, a ti a. Ni danga rilruna a tliak ve hnap tawh Sid Roth-a pawh phur em emin Krismas thil pek tha ber ka pek dawn cheu avangin ka phur hle a ni. Marawh chu rinna in nei a ngai, tiin engchen nge rinna i kal ngam? tiin chona a siam nghal bawk. He inlarna chungchang ka lo buaipui mek lai hian thingtlang lam nu mawl, Lalpa tana tlang au reng mai, bang lova tram atana tawngtai thin ka farnu a lo lut ve hlawl mai bawk a. E khai, e khai, a neitute an turu lutuk, an tawrawt ka ti tawp. Mahse a beitute an mualpho zel dawn. Dik lohna a hai lang zel anga, dikna in a siam tha zel anga. Tichuan dikna in hnehna a chang ang. Tuna America rama thil thleng khuan khawvel a huap tlat a, kan khawvel awm dan hlim thla a ni miau mai. Kan thlarau dinhmun hai langtu a nih bawk khu. He buaina hi Pathian hnathawh tho a ni. Lalpa chuan hun a tih hunah buaina hi chu a ching fel leh mai ang. Tunah hian Trump-a puala tawngtaina hi a la tawp thei lo. Anmahni ramah pawh mi thahnem fe in an la tawngtai pui zel. Trump-a pawh a la zam reng reng lo. Lal Isua mi a nih tlat avangin. Heti taka Lalpan tawngtai tura min la tih avang hian misual ho lal tum ve te laka kan chhiat vek hi Lalpan a la rem ti miah lo tiin a puang tawp tawp a, kei pawh chu nang pawh lawng khalhtu atan Lalpan a la ti mi chirh theh te chu lo tawk mai mai rawh. Dodalna tel lovin engmah a tih tak tak theih loh. Mahse dodalna karah hnehna kan chang ang tiin a rawn tul lut tawp tawp mai a ni. Tih tak na ngialin Trump a zar ka lo zo ve ni awm e. Thahnem ngaia tawngtaitute hian min rawn hre ve fo a nih chu. America buaina khuh sual leh tha indona, Setanan thil tha lo leh bumna tinreng hmanga Lalram din tuma a beihna a ni a. Ringtu thlarauva mitkeu tawhte chuan khu khuh thlarau indona, van indona a ni tih hriain, zam mai lo leh tha thlah lovin Setana Lalrama chang mai tur dodalin Lalpa hnenah tawngtai kan bang thei lo. A tir atanga tun thlengin Lalpa ram tana tawngtai kai chhan sawmtua Lalpa min kohna ka dawn miau avangin khaw dang ka hawisan hman rih lo a ni. Heti taka America leh khawvel ram puma tul ti em em a Donald Trump atana thahnem min ngaihtirtu, min tawngtai tirtu Lalpa hian hnehna ropui a chang a. Khawvel mipui mithmuah a rawn lang chhuak thuai dawn. Hrethiam lo leh hmuthiam rih lo ten min lo nuih suah a, chirh min lo theh te hi lungawi takin kan chan tawk a ni tih kan pawm. Anchhia min lawhtute zawng zawng Lalpa hmingin mal kan sawm e. Mahse kan tih chhan lamah kan chiang. Krista hnehna kan puang zel dawn a, a chhiahhlawh, a hriak thih Donald Trump-a hi a kotu kohna hlen chhuak turin a term hnihna atan Lalpan he lungngaihna chirh dup hmun atang hian a chawi chhuak leh dawn. Hma sang atangin Lalpan thil ropui a tih dawn reng rengin awlsam taka ti mai lovin ama miten harsat mang anna namen lo an paltlang hmasa zet thin. Tunah hian lei mihringte zingah tu chungah nge Lalpa Pathian mit a fuk? He thlarau indonah hian eng pawsi nge kan lo lak ve tih atang hian eng ang Kristian nge kan nih tih hi Lalpan min fiah mek a nih hi. Tuna kan ngaihthlak tak kha Doctor PC Biaksiama kam chhuak Donald Trump-a a tling leh thei dawn nia amah tan miah lotu CNN lamin an rawn ziah dan te leh tun thlenga US election boruak kal zel a ni a. Thlirtuten in lo bengvar pui ngei pawh kan beisei. Kan channel in lo thlir thin avangin kan lawm a, lo thlir ve zel thin tur pawhin kan sawm bawk a che u.